Ole kan location kan on tilang le photange o ronda rawin ti thina kan lo thei ngil ve le boka thina na ei hriat chaw chang changin ronda le zangena petrol pump atang khan bongkon lam khan on pananga transport office peng te kha inon tlan pel thla zelanga tichuan khutlai thlang loka khon kan om to ni tun video hi chuan kan rong ka lampang kan on tilang dona hemi graphic design vela kan bel zo vek to hnuah hian 2K clear a thachin kan code hnan le tichuan nal lutukin tlewang in a rawn chhuak ta thina hei hi kan lo ti lok lo hi poi kan ti top mai teng o hei mi tam tak chuan a tle kan duh a glossy kan duh an ti thina kan print a hi a finish hi matte ani a mahse hemi hnuah hian duh tawk a glossy a rawn lang tur khan a chhuak thei vek a hei tuna pawh hian eroxy khi kan han kah tlet sak ta vek a 2K clear a tha chi khan nal lutukin hei a rawn tlet ta vek a rawn tlet ta vek mai ta ni chung kan han code 2K clear a kan han code ho chu engemaw thlalak te a video te kan rawn tilang zuai zuai dawn a duh ve tur tan engte pawh hi hei tian 2K clear khan kan code sak leh veka kan rep zawh tawh hnuah khan chuan khi tikhian a glossy nalh em em mai ni chuan hei hi R15 ani a hei pawh hi kan rep anga chumi zawh chuan 2K clear thauin kan code hnan leh dawn ni tichuan heng kan code tur te hi kan sawng ball uluk bik hle a clear hnan tur ani awangin uluk deuha bilh te a ngai leh zual bik ani chuan khi kan han dah fel thip thep a kan zawh tawhna ho chu chumi zawh chuan kan hmun hma vel kan ti fai leh vek anga uluk deuhin kan kap dawn ani zan reiah a tawp berah tihian kan kap ta thin a khi in hmuangin a rawn tlet ta sat sat mai ani chu ke a han clear hnan chuan mawi khawp mai mawi chu maroh chu insen chu double ve deuh hlek a tlem chuan chuan hei kan han vuah khawm zo leh a hei kan nula ten han chuang vel chin ani mawi leh ta sar sar khawp mai heng hi hei pawh hi hei thian kan zo fel a kan vuah fel a hei tihian kan clear hnan tawh kha ni a hei a tlet ta vek a tihian chuwangin a glossy duh ho tan chuan tihian clear hian kan code hnan leh mai thin ani hei aw kan rawn la kual zel chin a nge lo en ro aw a nalh viau tawh ni a tlet dan na nanah hi chuan a tle ho duh tan khan eng te pawh kan ti leh thei zel a
ti hian a chiang deuh zawk ang tlemin hei ti hian hei a lan dan chu lo en zel ro khi tenki te pawh khi tenal tawh khawp ani a tel te maw chuan hei zoom pawh hi la thar khawp mai hei hi a sen hi an rawng du lo deuh mai an la a ti mai ang a dang lak tur awm si lova chumi ni wang chuan an duh rawng khan rawn thlang a chung chuan kan rep vek anga design tlem a kal anga chumi zawh chuan clear in kan kah hnan leh dawn tho ani hei pawh hi hei tiang kan thiat som vek a chuan uluk deuhin kan rep a kan bil anga chumi zawh chuan kan han ti fai leh vek anga chumi zawh khi kan clear hnan ta a tikhian hei hi kan rep zawh tawh hnua kan clear hnan ani a tikhian a tle ta sar mai ni hei hi kan rawn la tih lan ngai lo thil ania a duh te in awm pal takin kan rawn ti lang ve leh zuai zuai ani hemi rawng kah ho bik kan clear tawh bik ho hi chuan hei a tle ta em a tikhian kan vuah khawm tawh hnuah thla te video kan rawn la kual le ni hi hei tikhian a lan dan chu lo ni ta a a duh leh mamawh ang chi khe tiang ang in duh nih chuan min lo be pawp leh zel mai dawn nia tihian a lan dan hrang hrang a rawn ti kual anga a met kei chu ka duh e clear zawk pawh ka duh e tih kha awm thei a khatiang tang khan in hriat thiam theih nan video hi kan rawn siam leh lawk ani e chuan hei chu rawng kah pangai ni a hemi a tengki kha kan kah dum sak dawn a hei pawh hi kan clear leh tur tho ani khi monster sticker khian kan bel sak vek a tikhian kan rep sak vek hei original ania tuna mi khi kan en tawn a sticker te khan an bel vek phawt a kan a dum khian kan rep phawt a chumi zawh sticker kan bel a chumi zawh chuan clear in kan code leh dawn in tunah khi chuan khi pakhat khi a met ania hei hi kan kah chiah chu lo ni ta clear a kan kah chu a in thlau tawh zia mai hi maw hei mi chinah khan in hmunga a met vek khal ani ri a chuan clear in kan kap ta a hei a tle ta vek mai ni tikhian chuan hei hi tengki hi khi a dum khian kan kah sak bawk a hei pawh hi tle nalh khawp mai pawnah kan han dah a thla la kual zuai zuai a hei pawh hi hei rawng kah te pawh kan ti thei vek tawh ani tunah chuan rep kher duh lo ho tan pawh rawng kah te pawh kan ti thei e tih kha kan rawn sawi a chumi ni wang chuan video hi kan rawn siam zuai ani tah pawhin KTM hi graphic in kan rep anga chumi zawh chuan 2K clear in kan kap leh dawn a hei uluk deuhin rep phawt anga design sa vek hi chumi zawh chuan clear in kan kap leh dawn a tun tumi chu clear a kah ho bik ani hi ber maina kan video hi chuan hei kan kah zawh chu khi tikhian
alo nung tlele ta sat mai ni hei ting hin hei chuan hei hrang hrang rawn la zelanga hei tiang hian a lan dan chu lo ni ta ni a duin awm chuan mi rawn pan ru kan lo tih sak zelang cheu khi tlenalh khawp ani kan lawm e